M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin ka rawn sawm leh cheu a ni e. Thufing te bung 20 chang thum intihbuaina ta lo inthiar fihlim hi thil duhawm a ni a, mi a piang chu an insual thin. Lost and found ziaktu Becca. Bawihi, tunlai i awm dan hi a tha lo riau, in entir lah i duh ngai bawk si lo a, i cher vek tawh nia, min en pah chuan a ti sup. Dam lo pawh ka ni hleinem, ka period dawn vang mai mai niang, ka ti liam puat a. Thil kan ei a, artui rim chuan ka luak a ti chhuak nghal em em a, ka insum thei lo chu bathroom lamah tlanin ka uak vak vak a, ka thil ei tawh ho chu ka luak chhuak leh vek. Lucas-a chu lo kal vatin, I awm dan hi dik lo, tunah damdawiinah kan kal ang, min hnial suh, a ti a, keipawh chuan ka hnial tawh bik lo. Damdawiin kan thleng a, doctor bulah chuan ka awm dan zawng zawng chu ka sawi hma hauhin Lucas-a chuan a lo sawi zung zung a, ka ngei lek lek zawk. Doctor chuan, Hei hi lala i zun va test rawh aw, a rawn tih chuan kei hi ka rai tihna em ni? Khami zan khan invenna engmah kan hmang lo. Hmanhmawh tak chuan bathroom ah chuan ka lut a, ka nghak vang vang a, en ka tum chuan ka tim deuh tlat avang chuan en pawh en lovin ka chhuak a, test kit chu doctor ka pe a, a en hnuah rawn hawi chhuakin, Ka lawmpui a che u, nu leh pa in ni vat dawn e, nui sangin a rawn ti a, kei hi ka rai tih a chiang ta. Lucas-a chuan mak tih hmel takin min enin doctor chu a en leh a, Engmaw tunah khan i sawi? a ti sup. Doctor chuan, Pa i ni dawn ka ti nih chu, in nu hian nau thla khat mi pai mek, nui chunga rawn tih leh chuan Lucas-a chu a ding zawk a, Pa ka ni dawn, ti sup pah chuan min rawn kuah nghal chawt. Lucas-a chuan min kuah reng a, ka hlim nge ka lungngai ka hre lo, thil thleng hian min thawng em a ni. Pasal ka nei mai ni lovin Lucas-a nen hian kan inkawpna la rei lo hle a, tunah nau ka pai chu ni sia, nu tha tak ka ni thei angem? Ka chhungten engtin ngin ngaih ang? Bawihi, ka lawm e, ti sup riah chuan ka harh zawk. Lucas-a chu ka en a, a lawm hmel hle. Lucas, engtin nge kan chhungten an ngaih ang? ka ti sep. Ka ching fel vek ang, a tih chuan, Mahse, ka tih leh chuan, Min ring turin ka duh che, a ti sup. Ni e, ka ring tur a ni, ka bu nghat a. Doctor chuan damdawi te min chawh a, damdawiin kan chhuahsan hnuah chuan damdawi dawrah kalin damdawi te kan lei a. Company lamah let leh tawh lovin kan in lamah chuan min thlah tlang nghal a. Motor lah chu an khalh dim em em khawp a, in kan thlen chuan Ih, ka chhungte hrilh tur chuan ka la inpeih lo va, nakinah kan la hrilh thei zawk mai angem? ka ti leh a. Awle, i inpeih hun hunah kan hrilh dawn nia. Kan inneih vat a ngai dawn bawk a nia, lungngai lo la, i bulah ka awm reng dawn a nia, a ti a. Motor atang chuan ka chhuk a, inchhung ka luh hma chu a tlan chhuak lo tih ka hria. Inchhung ka lut chiah a, ka nu chuan, Mate, i lo va haw hma ve, i nuam lo em ni? a ti a. Ni lo ve, ka lo haw hma mai mai, mahse nu ka chau deuh a, ka mu hahdam dawn a nia aw, ka ti a. Aw, engmah tih tur a awm lo a nia, chaw ei dawnah bak lo chhuk duh suh, a lo ti thuai a. Room lam chu ka pan nghal a, engtin nge ka awm zel dawn ka hrethiam lo. Ka pum chu ka dawm a, tah hian ka fa tur chu a awm mek chu ni sia. A tirah kha chuan ka rilru hah a, tunah erawh ka hlim takzet, nu ka ni ve tawh dawn chu ni sia. Lucas Hmingthanzuala POV In lam panin ka inkhalh haw a, ka nui leh hawk thin. Kei hi pa ka ni ve tawh dawn chu nia. In ka thleng a, motor chu park thain inchhung lamah chuan ka lut nghal a. Ka naute chu class an la kal avangin an lo la awm lo va. Ka nu leh pa ten lo awm thung. Bawia, i va lo haw hma ve, mak tih hmel deuha min enin ka nu chuan a ti a. Ni e, hetiang hunah hian ka haw ngai miau lo a, mak chu ti ang. Ka lo haw hma mai mai, nu, pa, Matei te lo haw hunah thil sawi duh ka nei ania aw. Tunah chuan ka han inthlak lawk ange tih leh room lam pan ka rual a. Ka thawmhnaw te chu phelhin bathroom lam chu ka pan a, shower hnuaiah chuan ka ding ran. Bawihi kha ka la be leh ta miah lova, enge tih ang tih chu ka ngaihtuah a. Bathroom atanga chhuakin ka inthlak sawk sawk a. Phone chu banin Bawihi chu ka call nghal a, a la tawh dawn lo emaw ka tih hnuah a rawn la ta hram. Mut chhuah hmel tak hian, Hello a rawn ti tham chel. A aw chu a mawi tak zet a ni. I muhil lai ka rawn ti harh che em ni? ka ti sup. Umm tih ringawtin min chhang a. Rai no tir a ni a, doctor khan mut a duh hle mai thei tih khan min hrilh lawk sa a. Ka chhungte hrilh ka tum a, ka ti sep. Ka hlauthawng e, min duh lo ta se a rawn tih chuan ka nui chhuak hawk. An duh dawn che tih ka chiang lutuk, lungngai suh ka tih chuan a thaw huai ri ka hria. I dah phawt ila ka ril a ṭam a a rawn ti leh sep. Awle, zanah ka lo kal ang, ei chak i neih chuan min lo hrilh rawh aw ka ti a. Aw a rawn tih hnu chuan kan inbiakna chu kan ti tawp a. Ka hmeichhe hmangaih em em in ka fa tura pai mek a ni sia, mumang te ang lek lek. Ka nupui a ni vat bawk ang. Chuan hlim takin siam ka tum ngei bawk ang. Nupa hlim tak kan ni ngei bawk ang. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk. Ka nauten min rawn koh takah chuan inhnuai lamah chuan ka chhuk thla a. Chaw ei an lo siam peih fel vek tawh chu niin dawhkan chu ka kil ve nghal a, chaw kan eikham chuan sitting room ah chuan kan chhungkua chuan kan thu thap a, ka pa chuan Bawiha eng nge sawi duh chu han sawi la a ti sup, ka nu leh ka naute pawh chuan min lo ngaichang ve ran a. Audrey ka fa pai ka tih chuan an hamhaih lutuk chu tumah tawngna chang an hre lo. Chutah ka Jennifer-i chuan Tak tak maw? Awi ni ka ni dawn a nih chu phur hmel zet chuan a rawn ti a. Kei pawh ni ka ni dawn, awi a nuam e Jasmine-i pawh chuan phur zet chuan a rawn ti a. Engtia awm nge in tum? Ka pain a tih leh chuan Neih ka duh a ni ka pa ka ti a, a hmelah chuan engmah a lang chhuak lo. A hlim nge a thinrim tih tak ngial pawh. Hei hi ka pa ka chhun fuh em em na pakhat a ni bawk. Awle, i thuthlukna chu hnial ka tum lo, pasal tha tak nih tum ang che. A ti a, ka nu pawh chuan, Monu kan nei ve tawh dawn a nia, chutah nau a rawn chhawm tel nghal dawn zui a, a ti a. A hlim hmel ngang mai, ka pa pawh chu a nui suk suk. Ka chhungte hian Bawihi hi an iai lo tih ka hria a, an monu turin an duh em em bawk a. An duhthusam ang ngei chuan an monu ni dawn bawk a, an lawm tlang ngang mai. Zan lamah chuan Bawihte ina kal turin ka insiam a, a chhungte pawh kan hrilh vat a ngai ang. Kei chuan rang lama inneih ka duh a, Bawihi pawhin min hnial ka ring lo bawk. Ka chhungte bulah chuan Bawihte in lama ka kal tur thu chu ka hrilh a, ka naute lah chuan min lo fiam zuk zuk lehnghal. Motor chuan ka inkhalh chhuak a, Bawihte inzawn ka thlen chuan motor chu kawng sirah ti dingin an in lamah chuan ka kal nghal a. Door bell ka hmeh hnu rei loah chuan Bawihi chuan kawngka chu min lo hawn sak a, min nuih sen sen bawk. E, kha i lo leng a ni maw, lo thu rawh, a pa chuan a lo ti thuai a. Ni e, hei ka hman lai a ni hlauh a, ka lo leng phei a nih hi. Tih sup pahin thutthleng seiah chuan ka thu thla nghal a. I lo kal dawn vang hi ni maw? Mam Bawi pawh ar mawng hawlh ang mai a chet sek ni. Bawi fiam pa a pain a tih chuan a lo ner nasa ngang mai. A nu leh pa te chu an nui dun hawk hawk a. Mate, thingpui va lum ta che, a nuin a tih chuan a tho nghal tharh a, min lo en in lo kal ve la a ti sep bawk. Kei pawh tho chhuakin ka zui nghal a. Tui a chhuan lai te chuan a hnung lam atang ka lo en vung vung a, a hmuhnawm tak zet a ni. Ka chhungte hi hrilh mai la pawi ka ti lo ania a rawn tih chuan kei pawhin a rang lama hrilh hriat kha tha ka ti, inneih vat kha tha ber a ka ti a, a bu nghut nghut mai. Thingpui a siam zawh hnu chuan kan inzui chhuak a, a nu leh pa te thingpui a pek zawh chuan ka bulah a rawn thu thla nghal tharh a. Ka pi, ka pu, thil sawi duh ka nei a, ka tih chuan min rawn en rual a, Eng nge ni ta? Bawihi pain a rawn tih chuan, Bawihi hi rai a, ka ti a, Bawihi chuan ka ban a rawn hmer vak. E, engtin maw? Bawihi nuin mak tih hmel zet a rawn tih chuan, Nu, kei hi ka rai a ni, ka tih palh. In zak ang tih ka hria, mahse, a pa chuan a ban rawn veiin, Min ṭhawng khawp mai. Hetiang a thlen hi ka ring ngai lo. Mahse a nih tur ang a ni vek tawh a, engtia awm zel ngein tum? a rawn ti a. In fanu hi ka nupui atan ka duh a ni. Khawngaihin rem ti hram rawh u, ka ti a. A pa chu bu nghut nghut. Awle, chutiang a nih chuan palai te rawn tir la. Nau in pai tawh bawk si nen han hnial vak ngaihna a awm tawh chuang lo, a rawn ti leh nghut. Palai te ka tir tawh a, sawiselna em em a awm tawh bawk lo nen kan inneih hun tur pawh an ruat fel vek tawh a. Bawihi pumpuar hma inneih kan duh vangin thla leh ni 15 ah kan inneih dawn a ni. Bawihi pawh hna rawn kal chhunzawm ve reng a, kan inneih hunah erawh chuan a thawk chhunzawm tawh dawn lo thung. Hna thawh ka phal lo a, ani pawh inhnialna nei hran lo bawk. Vawiin lamah a kawr hak tur en turin kan chhuak dawn a, an in lam panin kan inkhalh mek bawk. An in ka thleng a, a lo insiam peih vek tawh avangin kan chhuak leh nghal mai a. Dawrah chuan kan lut a, mo kawr nalh tak tak chu an lo la chhuak nual a. Bawihi chuan a ha chhin zel bawk a, a inhmeh em em hlawm vek a. A ha hnem tawh hle bawk. A tawpah chuan a duhthusam ngei a thlan hnuah chuan dawr atang kan chhuak a, a rilṭam thu sawi avangin restaurant lamah chuan kan kal a. Restaurant kan thleng a, thutnaah chuan thu in eitur kan lam nghal a, eitur a lo thlen hnuah a ei nghal mawlh mawlh a. Thil a ei thei em em a, a ril lah chu a ṭam hma em em bawk. Kan ei zawh hnuah bill te ti felin chhuah nghal mai kan tum chuan kan hnung lam aṭang min rawn ko tun awm avangin ka ding a. Kan inherh rualin Lily kan hmu nghal. In inneihna chuan min sawm ve dawn lo em ni? Nui sang chungin a ti a. I duh phawt chuan i lo kal ve dawn nia, ka chhan hmain Bawihi chuan min lo chhan khalh. Hmm, nia ka lo kal ang. Mi inkar a tlak zeh ching hi an tluang rei duh lo viau a nia, nui har har chunga tih leh chuan, Tunge mi inkar a tla zep chu? Bawihi chuan a ti a. Aw, i hriat chian em kha? Mahni nihna hre lo tur khawp chuan i mawl lo tih ka hria, a ti a. Ngawi hmak rawh, Bawihi hi tu inkarah mah a tla zep lo ve, ka ti a. Mittui tling piauin min rawn en a, He nu nihna dik tak hi i hriat hunah chuan ka hnenah i lo let leh tho ang, a ti a, ka ner sawk. A teuh lo mai, min kalsan rawh, kan hun i ti khawtlai, thil tih tur kan la ngah, ka ti a, kan kalsan nghal a. Audrey Zomuanpui POV Kan inneih ni chuan mi an lo kal tam khawp mai. Thlalakna te kan nei a, rei ka ti tawh khawp mai, ka ke na em em zui nen. Zan lam ka nghak hlel tawh, rawn kun hniamin ka beng bulah chuan a rawn phun sup, ka melh nghek. Tawng ring suh, mi in an hria nge? ka ti hlak. Thlalakna te kan nei zo a, ruai te kan ṭheh zawh hnuah chuan Lucas-a te in lamah chuan ka lawi lut ta a. Ka lung a che lek lek, a nu leh pa te, ka nu leh pa te ni ve tawh te pawh chuan min lo lawm thiam em em a. Ka inthlahrun an hlau em em bawk. Zan a tlai ve deuh tawh bawk nen kan room ah chuan kan lut a. Inbual tumin bathroom lam chu ka pan nghal a. Ka hnung lam atanga min rawn kuah deuh thut pahin eng ei tih dawn ka beng rawn fawh zeuh pahin a rawn ti a. Ka inbual dawn min thlah teh a lum si ka ti a. No, kan inbual rual ang a rawn tih chuan ka duh teuh lo mai duh leh va inbual hmasa mai rawh ka ti a. Bawihi, i zak a mi? Za ngai lo ka hmu vek tawh tho che lawm, kiai sukin a rawn ti a. Ka duh lo va inbual hmasa rawh ka tih leh chuan a rei mai mai lo kal rawh, engmah zah tur a awm lo, i pasal ka nih hi tih pa min pawm nawlhin bathroom chhungah chuan min luhpui a. Min dah thlak chuan bang nghengin ka ding ngawi kur a, inphelh la. Nge ka phelh zawk dawn che em ni? A rawn ti leh sup. Ka inphelh dawn reng alawm tih pahin ka thawmhnaw ho chu muang changin ka phelh a. Kan inbual chhung chuan a kut a hlei hle a, ka vin leh hlak thin. Kan inbual zawh chuan bathroom atanga chhuakin thawmhnaw hak ka tum a, ha duh suh phelh leh vel kha ka peih lo ti supin khum lam chu min panpui a. Khumah chuan min bawh thluahin ka chungah chuan a rawn mu zui a, min rawn kiss nghal tawn tawn bawk. A tih tur ang chu lo ngaihruat mai ru aw. Zing lamah chuan ka harh hma ang reng khawp mai. Ka rawl deuh thum leh nghal. Thawh mai ka tum a ka thei thak lo. Ka kawng zawnah Lucas-a chuan min lo kuah run a, a ban chu ka dah sawn sak ṭhem ṭhem a. A lam chu hawiin a hmel chu ka thlir vang vang. A hmel tha tak zet a ni. Ka pasal chu a ni mai sia, awi a la har rum rum mai. Chutia ka thlir reng lai chuan ka hmel tha viau em ni? A rawn ti sup, ka phu zuk mai. Tho ang, keimahin ka chhuk thla ngam lo nia ka ti a, nui sukin. Umm, nakin deuhah kan chhuk dawn nia, rei lo te mu leh lawk ang, tih pahin min kuah mu leh a. A hma vak tawh lo ania aw, mut hun pawh ni lo, kan thaw har lutuk chuan a mawi lo ania, ka ti a. Awle, ka nupuiin thaw duh te chuan ka hnial ngam nang, tih pahin a tho chhuak a. Inphih faiin inhnuai lamah chuan kan inzui thla a, an lo tho chhuak vek tawh chu niin. Ka nu chuan min hmuh ve leh, In va rawn tho hma ve, a rawn ti hluai a. Bawihi hi hmanhmawh lutuk a, pakhat lah chuan a lo ti a, ka melh nghek ringawt. Eirawng te ka bawlpui a, chaw te kan eikham hnu chuan inleng an rawn awm tan a, an felin min fak thiam em em a, an bula awm a nuam takzet. Ka thawmhnaw te chu Lucas-a nauten min rem fel pui a. Kan zo hma phian bawk. Ka van nei tak zet hetiang chhungkaw tha lutuk a ka lawi lut hi an zavaiin min ngaihsak em em a, nuam lo ka tiang tih mawlh an hlau. Lucas-a naute nen phei hi chuan thian angin kan inkawm thei vek a, kei ai kum hnih chauhin an naupang bawk nen kan titi pawh a inrual khat tawk viau mai. Lucas-a nen pawh thla khat lai kan innei ve tawh a, min duat em em a. Raino haw chi ka ni nen thil ka ei tha thei lova, ka thin chhe zual em em bawk nen. Ka vin vak pawn min dawh hram hram a, min ti let ngai lo. Nitin min duat zual zel ka ti mai. Ka nu leh pa te pawhin min duat em em a, ka ei chak zawng te min zawt reng thin. Ka sawi chu min leisak nghal zel a, tam erawh ka ei thei ngai lo thung. Vawiin hi ka check up ni ni a, Lucas-a'n min kalpui a tum bawk nen. Mahse hna lam hmanhmawh thlak a awm avangin a kal hmasa phawt a. Kei in lamah lo awmin ka lo insiam lawk sa a, a lo kal mek thu ni chin mai khan min rawn hrilh bawk. Phone call ka dawng a, ka en chuan Lucas-a lo ni. I lo thleng tawh em ni? ka ti sep. Lehlama an thu rawn sawi vang chuan ka bing nghal mup mup. Tih hmasak tur ber pawh ka hre lo. Inthing harin inhnuai lamah chuan ka tlan thla hlawk hlawk a, ka nu ka ko nghal chul bawk. Ka nu pawh chu lo chhuak thuaiin, Eng nge ni ta mate? a rawn ti thuai a. Ka hmel chi ai lutuk a hmuh chuan min rawn pan nghal vat. Nu, Lucas-a accident an ti, tunah damdawiin an kalpui mek, tap deuh pur chungin ka ti a. Awle, kan kal ve nghal dawn nia, lo kal rawh. Hlauhthawn hmel tak chuan a ti a, kawng lakah te chuan ka tawngtai a, eng ber nge ka chham pawh ka hre lo. Damdawiin kan thlen chuan rang takin motor atang chuan ka chhuak nghal a, damdawiin chhungah chuan ka lut nghal vat. Counter lamah chuan kalin ka pasal awmna ka zawh chuan min hrilh nghal thuai a, an sawina lam pan chuan ka nu nen chuan kan tlan nghal a. Bawihi, i tlu sual palh ange, muang changin kal rawh, a tih pawh chuan ka tlan zel tho. Kan thlen chuan ka ding deuh chawt. Lut ang le, engtin mah awm lo ang, lu ngai lo la, tih pahin ka nu chuan min kai lut a. Ka pasal khuma engmah hre lo a lo mu ka hmuh chuan ka pan nghal vat. A hmel ka hmu chiah chu ka mittui a baw chawi mai. Rei lo teah chuan doctor a lo lut a, hlauhthawn awm a nih loh thu min hrilh pawh chuan ka hlauthawng lo thei lo. Ka pasal kut chu ka vawn sak reng a, a lo la harh miah lo. Kan chhungte pawh an lo awm kim thap a, a lo harh hun kan nghak a ni ber. Khum bawka ka thut reng lai chuan Lucas-a chuan min rawn ko a, a lam chu ka en nghal vat. Chauh hmel takin min lo en a, Nate la nei em? ka ti a, Nei lo, ka tha lutuk tih pahin a nui sup. Ka hlauthawng hman lutuk alawm, tiang hian vawi khat mah awm tawh suh aw, mittui tling pam chungin ka ti a. Awle, ka awm tawh miah lovang, tap tawh suh le, a rawn ti a. Ka hlauthawng lutuk a, ka tap lo thei lo a ni. Ka chan dawn emaw ka ti hman hial tawh zawk kha nia. Damdawiin kan chhuahsan tawh a, Lucas-a pawn insawiselna em em a nei tawh lo bawk a. Hna kal chhunzawm leh tawh a. A hna kal dawn apiangin motor khalh fimkhur turin ka hrilh ziah bawk. Ka naupai pawhin thla thum hmel a hmu ve tawh a, ka pum pawh tlemin a puar ve deuh tawh bawk. Lucas-a chuan min la duat chhunzawm zel a, ka ei chak apiang min leisak a. Thil ei ka theih lo bawk nen tlem te chauh ka ei thin thung. Hun te kal ve deuh a, tunlai chu Lucas-a awm dan hi ka hrethiam lo. Min hlat tlat a, min be khat em em bawk. Rilru hahna nei a ang thin hle a, ka zawh lahin engmah nih loh thu a sawi mai zel bawk nen ka zawt lui duh tawh bik lo. Zan khat chu Lucas-a lo haw tlai a, ka lo nghak reng a, Darkuarik chuan a lo haw ve hram a. Zu a in tih ka hre nghal. Engati nge zui in a? ka ti a, min chhang lo. Lucas, ka ti leh sep. Ka duh a ka in a ni mai, i buai a ngai lo mu rawh. Ti hmukin bathroom ah chuan a lut tlang nghal a. Ka rilru no lai a nih nen ka mittui a tling nghal pam thei. A lo chhuah leh hnuah pawh chuan min biak chu sawi lo. Melh pawh min melh lovin ko thah chuan a mu nghal a, ngawi rengin ka en reng ringawt. Zing ka harh chuan Lucas-a chu lo tho tawh a, nizan khan ka bulah a riak lo bawk. Engvanga hetia awm nge nih ka hre lo, kei hian thil tihsual ka nei em ni? Inhnuai lamah chuan ka chhuk a, Lucas-a ka hmu lo, ka nu chuan. Buaia chu hna lamah buai deuh avangin zing karah khan a chhuak a, I muhil tui sia kai tho duh lo che nih kha, a rawn ti thuai a, ka bu nghat ringawt. Min rawn biak beiseiin ka phone chu ka melh leh zeuh zeuh zel a, mahse a phone call reng reng ka dawng lo. Zan lamah pawh chuan a rawn haw lo va, a lo haw dawn loh te chuan min hrilh ve tal tur a nia, hetia awm chhan ka hre bawk si lo nen, ina rawn haw hunah engkim zawh ka duh ni. Zingah chuan in lamah a rawn haw a, min biak a la tum chuang lo. Nizan i lo haw dawn loh te chuan min hrilh tur che nia ka tih chuan min rawn milhin, Ka be peih lo che, hmuh che pawh hi ka peih lo. Ka awm awm hian min en liam mai mai rawh, a rawn ti hmuk. Engvanga hetia awm ngei ni, enge tihsual ka nei ka ti a. Tuna i pum chhunga mi kha tu fa nge? a rawn ti nih chu. Ka hriatsual emaw ka ti zawk hial. Min zawhna chu ka beisei loh lam daih ni avangin chhan ngaihna pawh ka hre lo. Hre lo der duh suh, ka fa ni lo tih ka hre ve tawh. Zep tum lo mai rawh, a rawn ti leh hrawk. I fa nih hi ka tih chuan Zomuanpui min bum tum suh, ka fa ni lo, kei hian fa ka nei thei lo tih ka hre tawh, a rawn ti vin leh thawt. I fa ngei a ni, tu mipa dang mah mutpui ka nei lo, ka ti chang fak. Ngeiawm lutuk a rawn nui chhuakin, Ka awi ring em ni? Ka fa ni lo tih ka hria, a rawn tih chuan, Awle, i fa a i pawm lo a nih chuan he in atang hian ka chhuak ang. Nang hian a pa nih i phu lo, ti vin tuarin ka thawmhnaw bawm lam chu ka pan nghal a. Ka kutah rawn manin khumah chuan min theh thlu tawp a. Nang hi ka then ngai hauh lovang che. I nun hi hrehawm takin ka siam hma chu ka kaltir ngai lovang che. Min bum pawizia hi i la hre chhuak dawn khawp, tih leh thaw pahin min rawn bawh nghal a. Hlauthawng lutuk chuan ka ṭe chhuak ṭhat. Hmeichhe fel ber ang khan awm tum lo mai teh. Mipa tel lovin i awm thei lo a ni tiraw? I duh chu ka pe khawp ang che, tih pahin ka kawr chu rawn pawt thler hrawk a. Ka au chhuak leh tur chu ka hmui a rawn hup bet hmak nen tih theih nei lo chuan ka tuar tlawk tlawk a. Ka rilru na lutuk avang chuan chet pawh ka che tha thei tawh meuh lo a ni. A duh tawk a ngah hnuah chuan khum atanga tho in kei chu min rawn en a, ngeiawm taka min nuih suk pahin bathroom lam chu a pan nghal a. Tunah mai khan ka pasal, ka hmangaih em em in min pawng sual a nia, a rapthlak ka ti takzet. Che chang lovin khumah chuan ka mu reng a, ka melh ngai ka melh reng ringawt. Bathroom atanga rawn chhuah leh hnu chuan a inthlak mawlh mawlh a, a insiam zawh hnu chuan In atang chhuah kha chu lo tum buai duh suang che, i kalna apiangah ka um zui zel dawn che, chu chu hre reng ang che, tih pahin a chhuak nghal nal nal. Khami ni atang khan kan nupa inkar chu a chhe chho em em a, kan inbe ngai lo. Khum khatah chuan kan mu dun ngai lo bawk. Ko tha a mu mai zel a, ka sawi sel ngai lo. Kan fa hi lo piang se, a fa nih zia hriat chhuah hun tur ka nghah vanga chhuak lo mai chauh ka ni. Lily nen an inzui tam hle tih ka hria a, ka rilru na em em a, mahse a duh duh danin awm rawh se, sawisel ka tum lo. Ka fa hi lo piang se, a fa ni tih hriata ngaihdam min dil leh nih pawhin ka ngaidam dawn hauh lo. Ka ring tlat tawh ang che, a tih lai te kha ka ngaihtuah let a, a thusawi ka awi kha mawl ka inti tak zet. Tunah inchhirin awmzia nei tawh si lo. Zan a rawn haw lo zeuh zeuh thin a, eng nge tih ka hre ngai lo. Lily nen an riak dun te pawh ni mahna, ka beiseina neih ve chhun chu ka fa chauh hi ni. Thudik engkim a hriat chhuah hunah chuan a tlai tawh ngei ang. Ka fa lo pian hunah chuan ka chhuahsan nal nal bawk ang. Eng ang pawn ngaihdam min dil mah se ka let tawh hauh lo bawk ang. Chhun a ni a, engmah tih tur em em a awm lo bawk nen kan nupa room lamah chuan mu hahdam turin ka kal a. Room ka thleng fel chiah teh chuan ka phone a lo eng va va hi ka va hmu a, ka en nghal vat. Number hlang atangin a ni. Zanin dar sarih ah Happy Hotel room number 56 ah rawn kal ang che tih hi a lo inziak a. Tunge nih ka hriat loh avang chuan kal pawh ka tum hran lo. Zan a lo ni a, kal ka tum lo zet na chu ka rilru thlakin kal ngei ka tum leh ta zawk a. Khua a vawh ve deuh tawh vang chuan thawmhnaw lum lam chu inbelin ka nu leh pa te bulah chuan kal lawkna tur ka neih thu hrilhin ka chhuak nghal a. Happy Hotel chu ka thleng a, room number min hrilhna lamah chuan ka kal tlang nghal a. Room kawngka chu ka kik a, tuman min chhang lo. Kik leh ka tum chuan kawngka chu tlemin a rawn inhawng a, ka lut nghal a. A zau tham ve reuh em avang chuan ka lut zel a, ka thil hmuh vang chuan ka ding chawt, ka keh chhe vek. Ka pasal leh Lily chu khumah ruakin an lo mu dun a nih chu. An mu tui hle ni mahna ka lut tih hre lek lovin an inkuah chial a. Chhuah tuma ka inher chu ka rilru buai nuaih nen dawhkana zu bur chu ka su tla tawp a. A keh nghal chuai, Anni pahnih pawh chu an rawn harh dun nghal a, min hmu thut chu Lucas-a chuan mak a tih hmel hle. Bawihi, tih pahin a rawn tho chhuak a, min rawn ban mai a tum chuan, Min khawih suh, ka lo ti tuar, a tawp chawt bawk. Nang hian min phatsan. Ngati nge Lucas hetiang a i awm? A hma ka chunga i chet dan kha ka la hrethiam, tunah chuan a tawk tawh. Kan inthen nghal ang, min dan han tum vaih teh, ka ruang i hmu nghal ang. Ti tuar pah chuan Lily lam chu ka en a, a lo nui sak ka hmuh chuan, Nang hian he thil min hmuh tir hi i duh vangin a ni tiraw, he hmuna kal tur hian min ti, ka ti leh thawt bawk. Hriatthiam loh hmel taka min en chuan, Hre lo der duh suh, he thil hi i tih vek a ni tih ka hria, tunah chuan i chak tawh e, in pahnihin hlim takin awm ang che u, tih pa chhuah ka tum chuan, Bawihi lo ngaithla teh, i ngaih ang. A tih lai mek chuan, Ngawi hmak rawh. Ka insawifiahna pawh i ngaithla duh bik em ni? Chuan tunah i thusawi ka ngaithla ang maw? A teuh lo mai. Khawih pawh min khawih tawh suh, ka ten lutuk che. Ka thil tih tur hi min dan tum hauh suh ang che. I bula la awm ai chuan thih pawh ka thlang zawk, tih tuar pahin ka tlan chhuak nghal hlawk hlawk a. Pawn ka thlen hnu pawh chuan ka tlan zel tho, kei hi phatsan ka ni. Ka pasal ngeiin kei hi min phatsan. Rilru na leh buai nuaia ka tlan hlawk hlawk lai chuan motor horn ri tuar leh ka lang deuh lawp chu ka hriat hnuhnung ber a ni. Lucas Hmingthanzuala POV. Kei hian fa ka nei thei lo, chu chu doctor ngeiin a sawi bawk. Ka rinhlelh vang chuan ka test nawn leh ngat a, chutah pawh chuan result a ngai chiah. Anih chuan ka nupui pum chhunga naute sawtu fa nge ni ang? Ka thin a rim em em a, ka insum thei lovin a lakah nun rawng takin ka che bawk. Phatsan nia ka inhriatna chuan tlawm em em angin min hriattir a, tunge pum chhunga naute pa saw ni ta ang? In lamah pawh ka haw lo zeuh zeuh a, ka ngai a, mahse a hmel ka hmuhin ka thinrim zel bawk nen ka haw duh ngai lo a ni. Ka rilru nat em avang chuan Lily nen kan inzui chho leh tan a. Mahse ka mutpui ngai hauh lo thung. Zu ka in tam phah em em bawk a, zan khat chu Lily nen ka hotel ah kan awm dun a, zu ka in nghek bawk. Bawihi ka mitthla lo lang a, kei lo mipa dangin a taksan khawih vel tur chu ka mitthla ringawt pawhin ka thin a rim hlur a. Zu ka in belh zel ringawt a. Chutia zu ka in nghek hnu chuan Lily chuan min zut dan dan a, ka lo kai ve deuh tawh bawk nen khumah chuan ka bawh bet a, chet ka lak zawm nghal a. Ka zawh fel hnu chuan ka muhil chhunzawm nghal a, thil eng emaw tla keh ri ka hriat avang chuan ka harh kawk a, ka tho chhuak chiah chu bawi hmel ka hmu nghal. Rilru nat hmel em em in min melh a, kei hian eng thil nge ka tih tak? Bawi chu pan mai ka tum chuan hnaih lo turin min lo au khum tuar a, ka tawp chawt bawk. A tlan chhuah rual chuan ka thawmhnaw ha sawk sawkin um zui nghal mai ka tum a. Kal suh, tunah chuan nang leh kei inkarah hian tumah an tla zep tawh lovang, tih pahin Lily chuan ka banah a rawn pawt a, melh hrawk pahin, Nang hian bawi kha heta kal tur hian i ko tiraw? Engvanga ti ngei nih? ka ti thawt. Aw, ka ko anih kha, eng nge pawina? Kan inkarah a inrawlh thuk tawh mah mah, tunah chuan tumah an inrawlh tawh ngai lovang, kan pahnih chauhin kan ni leh tawh ang, tih pahin ka banah chuan min man bet a. Bangah rek chawt pahin, Nang hi eng atan mah ka ti lo che, nangmah vanga bawi hi engtin emaw a awm a nih ngat chuan maw? Hre rawh, ka thil tih tur hi i rin ai rap thlak a ni ang, tiin ka thlah hnawk a. Ngaihsak zui lem lovin ka tlan chhuak nghal a, bawi kawngpuia a tlan ka hmuh chuan ka um zui vat a. Vawi leh khatah motor pakhat hian a su leng dawt mai. Ka tlan phei nghal thuai a, a lu tang thisen a chhuak nasa em em a. Mipui lo pungkhawm chuan ambulance an call nghal bawk a. Ka ko mawlh mawlh a, min chhang lo. Ka hlauthawng tak zet. Ani hian min kalsan ta se, ni lo, a tel lovin ka nung thei lo ang. Ambulance a lo thleng a, a chhungah chuan an zawn lut nghal a. Damdawi in lam chu rang takin kan pan a, bawi chu an buaipui mawlh mawlh a. Ka mang vek, engmah tihna chang reng reng ka hre lo. Damdawi in kan thlen chuan an zawn lut nghal vat a. OR lamah an zawn lut nghal a, doctor chuan a chhungte ka nih leh nih loh min zawt a, a pasal ka nih thuin ka lo chhang ve vat bawk. Lo lungngai lo la, kan theih tawp kan chhuah dawn nia, ti supin a lut zui nghal a. Ka chhungte chu ka hrilh nghal vat a, bawi chhungte lam pawh chu ka hrilh ve bawk a. An lo kal nghal tur thu min hrilhin kan inbiakna kan ti tawp a, pawn lamah chuan ka lo vei tawn chian. Rei lo te hnuah chuan kan chhungte chu an lo thleng kim thap hlawm a, an hlauhthawn hmel hlawm hle bawk. Bawi nu chuan a mittui a hru zeuh zeuh a, hmuh hrehawm ka ti tak zet. He thil thlen chhan hi keimah vang vek a ni. Darkar thum vel hnuah chuan doctor chu lo chhuak a. Kan theih tawp kan chhuah a, i nupui chu kan zai hlawhtling chuan kan hria a, mahse naute erawh chu kan chhan thei ta lo a ni, a ti sup. Doctor, engtik ang nge ka fanu chu a lo harh chhuah ang? Ka pu chuan a lo ti sup. A hmel atang chuan a rilru na tih ka hmu thei. Ka sawi thei mai lo a ni. Kar khat emaw thla khat, kum hial pawh ngai mai thei. A lu a sawhna hi a na ang reng a, chuvang chuan a lo harh lawk lovang. Engpawh nise Pathian hnenah tawngtai ula. Kan Pathian chuan tih theih loh a nei lo a nia. Mihring in tih theih loh anga kan ngaih pawh hi Pathian chunga rinna kan nghah tlat chuan theih loh a awm lo a nia, a ti leh dap dap a, min kalsan nghal a. Bawi chu ICU ah a awm a, luh reng a theih loh vangin kan hmu zeuh zeuh chauh a ni. Kar khat chuang damdawiin ah a awm tawh a, engmah la ang thei lo. Ka inthiam lo em em a, a hmel hmu ngam tur pawh ka ni tawh lo tih ka hria. Mahse ka thei lo a ni. A lo harh hunah chuan hmu tawh lo turin min ti ngei ang tih ka hria. Chu thil chu ka huphurh tak zet bawk. Company lamah hna tul a awm avangin ka kal lawk a, ka let lehlam chuan doctor pakhat hian min lo ti ding a, tunge nih ka hre mai lo. Mahse ka hmuh tawh hnu a ang viau lawi si. Kan inbe lawk thei ngem? A rawn ti dam thlup. Ka bu nghat. A office lamah chuan kan inzui chho va. Nang hi Lucas Hmingthanzuala i ni tiraw? A ti leh te te a. Aw ni e, ka lo ti sup. Thil pawimawh tak hrilh duh che ka nei a. Kan sawi tlang nghal mai anga a rei ve leh deuh tawh a. Doctor Puia khan fai neih theih leh theih loh a test sak che khan result kha a thlak danglam a ni. Nang hian fai nei thei. Lily khan Doctor Puia kha tham a. Chuan i test result kha an siam danglam a ni a tih chuan ka ding chhuak rang khawp mai. Awle, tikhan laklawh deuhin lo tawp leh hrih mai rawh se aw. Bungrukna a nia, a ngaihnawm chho leh dawn em em a ni tih kha ka rawn sawi leh a ni e.